tuna kan ron recap tur hi rol thar lak lo tia an hriat lar yabu fan NCN doktorina rolo tu tura athlana wanga khovel puma doktor thaber alo ni dan chanchin ania minlo en cho sak ve ram don nia sin masabera chuan tlangwal pakhat yabu fan lo langin anu enkol na tur damdo in bil ian singa nei dan tur ngai to in aril ru lo ha hle maya chuti lai chuan mei chenau pang pakhat chuan a bol ken lai chu thlau palin chartum chuan kongpuya chuan bol chu uma no pang lampana motor ron tlana mu chuan yabu fan chu no pang chan tum chuan atlan phei ve ngal ma se van duai thlak tak main yabu fan zok chu motor chuan a suvor tanol mai mipui chu ron pung khom ngalin a thi ngei chu an ring ma se a jai thi chu ron engin a tharau chu mun mak tak maya chuan a ron har chuaka chulai hmuna chuan NCN doktor pakhat ya chu lo omin chu putar chuan a rawlua tu tura a thlan thu chu lo hril mai baka a thiam thil martial arts le NCN medical skills te chu a hlan chawng ngal bawk ani a thiam thil nei tharawang chuan anu chu a chan him thei ngei don nia hriat awang chuan a phur thar hle maya ti chuan tharau khovel chu chu asanin damdo in pakata hian hliam nei mi aloin alo har chuak nol maya chuti lai tak chuan ama sutu nula mel thatak chin chu ron kal ngalin license nei thar hlim hlol ani baka alo film khurtok lo wanga supal ani thu churon soin ngai dam aron dil ngal mol mola chuti rual chuan yabu fanan liam engma anei lo ti a mu chuan mak atiril ru hle a an in biak laklo lai chuan yabu fan chuan thil man mo thlak tak buai pui tur anei thu hrilin a chu san ngala sin dot le lo langin doktor ji chuan yabu fananu chu a thi to thu soin a taksa chu ruang dana da turin nurse chu a hrila ma se yabu fan churon lang hlolin anu ati dam thei thu aron soi chuan an lo oi lo na samai doktor ji chuan lo changin yan singa chu run keng ma deuh la chu kan la chan him man ma na areng renga engtin nge nang hian ti dam thei te lulang doktor po ini lo kha ti in deu so ti hriat tak hian a lo chang yabu fan chuan anu omna lam chu ron pan hnain anat na ti dam dan chu NCN secret art a chuan a om le om lo chu a zong ngal a mu hnu chuan hriau chu la chuakin NCN needle technique mang chuan ti damatum doktor ji chuan oi lo ti hriat taka lo en pa chuan ti dam thei ani lo thu a soi reilo te hnuah chuan anu chu ron har chuak le in lo om ve dang te chuan mak an lo ti kher mai chuti lai chuan nurse pakhat lo kalin doktor ji hna chuan no pangdam lo pakhat buai pui ngal ngai a om thu chu a ron hril no pangpa chuan a fapa chu a khua a sik hnu reilo te a ni kho hrelowa a om thu chu mang an hmel tak khian doktor chu a lo hrila doktor chuan khosik satlia mai ani thu soin khosik damdoya a Jackson huna aron namwat tur thu a lo soi Jackson atum lai chuan yabu fan churon enroll vatin khosik ani lo thu le a Jackson ani chuan a aya anet belpha a lo om thu aron soi chuan doktor chu thin rim hle in yabu fan chu aron an khum bora ti chuan doktor ji chuan Jackson luin reivak lawa chuan no pang BP chu thlaniam chak hle in thi mai theidin hmuna chuan a ding ta no pang pa chu mang ang hle in doktor ji chu tran pui wat tur chuan a dil ma se doktor chuan engma ti thei anei to lo chu vele yabu fan chuan hriau churon phorin NCN needle technique mang chuan ti dam tumina bei ngal doktor ani lawa wangin no pangpa po chuan thin rim takin yabu fan chu alo haw
mahse a fapa in zia omlam apan ti a hriat chuan a in beng dai le reilo te hnuah chuan naupang chu rondam chhuak le in Yabu fan chuan food poisoning ani thu soin a le pekah chuan an thil ei tura fim khur to turin a cha damlo pa fa an kal liam hnu chuan doctor ji chuan an damdawi ina an ho tu pa president ma hnen atangin phone call adonga president ma chuan naupang damlo kha enge a an zel a ron zo chuan doctor ji chuan ama nge in alo ti dam vek to thu chuan alo chang president ma chuan soi chhun zom zelin khatiang chia naupang damlo kha an la om treuh thu le an damdawi in lampana an ron kal mek thu a soi chuan doctor ji chu amang ang kher mai Yabu fan chuan an thu soi chu lo hria in doctor ji hnena chuan deuh ti hriat tak hian engtin nge iti dam kan lo enang chu alo ti ve saka sin dot lea chuan president ma le director zau te chu ron kalin doctor ji po chuan Yabu fan chu lo ngoi mak tur chuan a hril director zau le president ma po chuan doctor ji chu thiam an ti em awang chuan an ron fak ngal mol mola director zau chuan naupang te hi primary school zirlai an ni thu soin chung zinga chuan a thian pa fapa po telin enkol hmasa ber tur chuan a ron tia atidam thei ani phot chuan loman thatak pek a in tiam bawk ani chuti lai chuan director zawa thian pa fapa chu man hmo tak hian an ron nor luta doctor ji po chuan Yabu fan ti dan chu hria in hriau chu an phor ve ringota president ma chuan engthil nge ati ti a zo chuan doctor ji chuan hetiang ang damlo en kol na tur bik needle technique azir thar thu chuan alo chang ve mia damlo chu en kol tanin hriau chuan adu lai laia chuan avit ve mia ma se naupang chuan zual lam apan zel director zau le naupang pa ina mang ang taka doctor ji an ho nu chuan president ma chuan nurse nena chuan hriat a nei le nei lo chu azot nurse chuan damlo kha doctor ji ati dam ani lo thu soin an damdawi ina om ve damlo fapa Yabu fan ani thu chu a hril chu thu a hriat chuan naupang pa chu thin rim hle in doctor ji chu avo ngal chur mai chuti lai tak chuan Yabu fan chu ron kalin naupang chu food poisoning ani thu le ati dam thei tur thu chu a ron hril tikhan part 1 na chu a top ta part 2 kan ron ti chho le huna ol samzo ka kan lo hmu thei nan khonga in ka channel hi milo subscribe sak ve theu don nia